Then Dr. Mansukh Mandovia, Health Minister, nen thatakin kanin kom lea ta chuan kan ZMC chungchang hi kan hel kam em a ZMC hian ngani board of directors temika alo ne ya chu board president tur chu kalo nia ka khe si lo wa tu man min khil bok si lo man ni loka hemi board president hi kani ti kain ria ti chuan lo in fremai lang chuan mi te kan lo ko to tur nia an lo mang ang em tu na yan Indian Medical Council in minon inspect le don ani kuma January thla min inspect to kumina yan ang tingan local don kan fellow surprise checking vek ania local hun tur khria lok thai mi alo ni ta chuan kin lo kan hlawa ni min disqualify kan hlawa kan lo khurder ter tonian tiani kan how to te eliza MC and how to ten infrastructure te tlin kan ni don lo wa manpower te tlin kan ni don lo wa chu tiani chuan recognition thleng khan boy thei don ta kan ZMC ber recognition kan hu lo chon omje nei lo ni le mai boxia khati khopa serious akhan din mun kan lo nei awangin ka jin thak tu hai zol ka chuat san tu ka khan 1.2 crore ka pek tir halani an ma mo zol pui an loin pu ruk thei nan khan en kha chuan inspection kha kan chau ve de wang an tia chung vel chu kan soi du na health minister nen hian India ram mun danga thil in te khong in criteria mun zol le phai zol in criteria le kaini thingtlang communication harsan na mun mi rin claim na huna kanin dai lo te khong pakhat hian min te reng su hatiang chuan kan qualify ngai lawang dik che chuan dam lo nei tur zat in tuk po hi kaini ta chuan nei har takani ka tiani dam lo po kha an duang zat kha kan nei phareng reng lo ni trong moi lo ni lo selangin chu chuan ya in criteria hi min relax sakro chu te lo chuan in kan ting thei ngai lo kanin ti chuan chumia tan chuan kan health minister khalo zu kal masalo zu soi pui masato buka pirin pui khan kamia tra kan chwa thein tur khan crores a thumborvel project kha siam ani to chu kan project kha kanan en thuak a building sakle engema hall ti vel ta khalo tela heng hi in ma mo ni lo to na inspection kaltlang zo lo in hlawa mamo dang in nei apom om lo de ven tiamin lo pom sak vak lova a first installment tur fran pan karon bo sen kan tia a first installment tur khatu na hian man mo devin an bo sai meka so da chuan kan mo zual pui tu nak min pu ruk tur engang poin min on endik sela kan pal tlang zo ve thei dan tur kong kha chumi tur chu kan han tia election puan ni mayan first installment chu min pe ka ngai nia kan tia kanin pe manang emo ka soi theilo ke mani lam po hi hun hi kan du ve thina chu solai a kan hospital omdan chu ania kan buai na chu doctor kan mu zo lo ni advertisement kan chua chang tu kan mulo India rama medical college apiang zunga tun puma dia kai roina noi hian chu ta chuan doctor le specialist na an muzung zunga lo sang zo kan pe thei sia kainin khamiang kan pe ve thei box si lawa ba ka helaya private nen kan in chua doctor thate kaini aya kan pe thei ai tam hlo ten lo pe theia chuan deal tu kan mu zo lo wani doctor hi chu kan buaina ania tu na ya hei zabor vel tun kumsan ve velan kal le chuan
Dr. Somli Somnga vel chu kan han appoint thei ve to nga kan zia hret anga ti khan kumtin kan lo in ser chuak ve to do na chumi mari chuan kan buai ria chu minon endik sengin kan tin lo na tur chuni ta he kan sual wang ni lo kan ti lo ni lo dil tu kan mulo ni min thra thiam ro kan ti nga ya chu political ya hi kan solve lo chuanอันนี้ไอ้เด็กตัวเรื่องเขาก็จะนี่เทคนิคข้ามินเตเลนกันละไม่ยังตีกันเราบางินจันกันหันลาอันนี้ส่วนส่วนข้างานที่พอขานินที่ตัวตั้งตักเอามาที่ส่วน health minister เฮียนแห่งอินซอยส่งนี่จินฟิลอันนี้เท่านั้นแหละ election ปวนอันนี้มา first installment เต้ากันเป๊กงั้นเท่านั้นตัวส่วน meetingกันเราโกงงาหลัง ati kan lom khop ani